Lunglei kawtthler fang leh dawn ila tun tumah hianin AOC petrol pump Lunglei ram thar venga mi kan hmu mek a tuna kan hmuh lai hi AOC petrol pump chu a ni a Lungleia petrol pump ah hming thang tak leh a awm hmasa ber pawl a ni a AOC tih chu Assam Oil Corporation tihna a ni a. Tunah tak chuan Mizo Fed Petrol Pump a ni tawh a, marawh chu a hming hmasa AOC Petrol Pump tih hi tun thlenga miten a helai veng, helai vel vel bawr an sawina hmun hi nia AOC tih chuan Lunglei Ramthar venga Mizo Fed Petrol Pump sawina hi a ni deuh mai a ni. Hei helai veng hi Ramthar veng kan tih tawh kha, amaherawh chu AOC petrol pump awmna hmun Mizo Fed ta maw Mizo Fed petrol pump awmna hmun a nih avang hian AOC tih a hriat lar a ni a, AOC square tih te pawn sawi ila kan sawi sual awm lo e. Hei helai hi AOC petrol pump bul vel a ni a, kawngpui lun ve tak a ni a, tlai lampang umm nge ni khawthim tawh hnua la kan ni a, chuti chung chung chuan hei motor vei vak te pawh a la awm nak nak a, helai hi AOC square AOC Lunglei Ramthar veng kawtthler pakhat a ni, tuna kan hmuh lai hi hei ih eng nge ni AOC kawtthler phei vel a ni a, heng lai vel hi Nge ni, a ding leh vei a tawn tawn hian dawr a ni deuh vek mai a, sumdawnna hmun pui Lunglei chhim lampang area Commercial Centre lian ber pakhat tih te pawn kan sawi thei awm e. AOC vel bawr hi chu hardware dawr te, eichawp dawr te, restaurant te, a damdawi dawr, a puanthan dawr, a dawr chi hrang hrang a tam khawp mai heng lai Phei vel hi tuna kan hmuh ang hian ih dawr hmun te a ni a, tin kawngpui hi hei kan hmuh ang hian motor vei vak te pawh tun hunah hian a awm a, khua thim chho tawh a, tlai dar nga leh chanve vel pawh a ni tawh hial maithei hei ka chawp hmeh zawr te pawh an awm a, chhak lampang hi kan video hmasa Lunglei street vlogging part Four nge part five ah khanin ka rawn upload tawh e, in lo en anga chakah khian vawksa rep dawr te leh chawhmeh dawr eng eng emaw a awm a, bazar te pawh a awm a ni. Tunah hianin helai video kan han tih lehna chhan pakhat pawh sawlai petrol pump vel bawr kha hma khan ka va thleng phei lo a, tun tumah hian tih lan ka duh sia ka va kal a, ka tlai uak hawp a, vlog ve thin hi ka nia. A zei te pawh hi ka zei lo a, thiam te pawh ka thiam lo a, amaherawhchu chu Lunglei la kal ngai lo te tan chuanin Lunglei khup thler vel han hriat chianna atana tha vein ka hria a, tin a Lunglei khua ngei ngei te pawh hmun dang a awm te pawn heng lai te hi in lo hmuh ve duh takin tiin thiam leh thiam loin kan upload ve thin a, thlalak zei lo mi te pawh ka lo ni a, tin helai hi AOC a kawng peng thuam lai vel bawr. Eng nge ni? A lun lai tak te pawh ti ila kan sawi sual awm lo e. Tuna kan hmuh lai hi hei tlai khua a nia thimhlim vel a nia. Motor vei vak a awm a tin rickshaw a sirah hian an ding a rickshaw stand te a nia. Tin two wheeler taxi te pawh lai ah tho hian an ding a a sir lehlamah hian sir lehlamah auto rickshaw ho an awm ve thung a ni. Chutiang vel chu helai AOC vel hi a ni. Tuna mi hi chu Lunglei Ramthar Veng Baptist Kohhran Biakin a nia, hei Christmas dawn a nia, an lo chei mawi tawh khawp mai a, kan la bel chiang dawn nia. Tichuan Ramthar Veng Baptist Biakin chu ka va bel chiang a, gate a lo inkhar avangin pawn lam atangin thla ka la a, hei an lo chei mawi khawp a, helai biakin hi A hma te pawn thla ka la tawh thin a, ka video thenkhat a hma lampang short ah emaw khan ka upload tawh a, chhun lama lan dan te pawh tin Christmas lai tun tum a nih avang ah hian Christmas dawn a nih avang hian an lo chei mawi em avangin ka va la a, gate chhungah ka lut ta lo a, gate chhungah ka phone ka va rawlh a, tiang hian kan lak sak thuak thuak a. Lunglei Baptist Kohhran Biakin, Ramthar Baptist Kohhran Biakin a ni helai hmun hi. Tichuan, Biakin atang chuan ka phei leh a, helai phei hi mla hlui Pu Lawmawma te in awmna lai vel a ni a tin a piah saw lai ah phei velah te pawh sawnin ih eng nge ni Mizo hla phuah thiam gospel hla tunlai hla lar em em phuahtu Pu Silalzarmawia te in kha a awm a, amaherawhchu chu Aizawl lamah an awm tawh avang hian Lunglei an in hi chu Khualbuk Guest House an hmang a, ih heng lai khi khi laia lo intar khi nia a inziak hi chu chhiar theih lutuk lo mai thei a, Zarmawia Khualbuk tih a ni a, helai hi hla phuah thiam leh zai zai thiam Pu Silalzarmawia te Lunglei an awmna lai vel bawr a ni a, helai phei hi workshop te ania then motor silna te pawh a ni a, ah helai vel hi Ramthar veng area vek a la ni a, tia kal phei zel hian saw saw lai ah sawn main road kha a va pawh a AOC tih tuna kan en zawh chiah khami main road kha ti hian a va pawh phei a ni, helai hmun hi Lunglei Ramthar veng. A ni a, AOC vel bawr a nia saw han hawi phei ila nichina kan en tawh ho kha tisawn a lo lang a ni. Tichuan helai AOC vel bawr hi tlai lampang a nih tawh avangin ka kal thla zel a, helai hi Tata Motors ho showroom a ni ve thung a. Tichuan Ramthar veng AOC atang hian helai hi Chanmari pan thlakna a nia Falkawn area kan thleng thla leh thuai dawn a helai thla hi hei ih footpath a awm a helai hi in a ding lo a kham pang deuh reuh a nia saw saw lai saw GIG Maruti ho showroom a ni ve thung a helai vel bawr hi chu ih motor showroom Mahindra leh Tata leh Maruti awm thla helai bawk khi ni street light awm tha lo a hma ka video pawh ka sawi thin. Helai thla te hi a thim rup mai a, hmeichhia thim tawh hnuah te pawh chuan hmeichhia mahni tana kal te pawh nuam lutuk lo ang, a thim thla ruih mai a street light awm tha lo hi a veiawm ka ti ve khawp a, keimah mimal hian tlai lampanga walk thin te ka nih avang hian lunglei veng thenkhat a lo thim rup mai thin hi chu veiawm ve tak a ni tih te kha kan sawi ve a mimal. Thahnem ngaihna thil a ni e. Tichuan Falkawn ka thleng thla tawh a, heng lai hi Chanmari veng a lo ni tawh a, Ramthar veng nena inrihna lai vel bawr a ni a, Chanmari ah hian helai kawn lai vel hi Falkawn an ti a, heng lai hi ka video hmasa lamah pawh khan ka rawn dah tawh a, amaherawh chu kan la nawn ve leh hrim hrim a, tlai lam khu a nia hei footpath hian en phei ila inzawn vel a ni lo hi chuan A thim deuh rup zel mai a, street light hi awm tlem em em mai a, vei awm tak a ni. Street light awm tha lo hi chu zan lampang vah vel hi nuam lo a, tin tuna kan hmuh lai hi John William Hospital a ni a, John William Hospital hi Mizoram Presbyterian Kohhran Synod tina Lungleia damdawi in an din a ni a, hei John William Hospital pawh hi a hmain ka rawn ti lang tawh a, kan tih lan nawn lehna chhan chu Christmas dawn a ni a, Hei, mawi takin a hma lam hi an lo chei a, hei hi ka tih lan chhan pakhat chu a ni a. Tichuan, John William Hospital ah han en nawn leh ila, ih helai khi an cheina khi ih engtin nge ni, mawi takin a lo awm avang hianin kan la leh a ti Christmas boruak riau a, chuvanga la nawn ka nia. Chuan, John William Hospital chhakah hian Synod House a awm a, Lunglei a. Chhim area Mizoram Synod hmunpui ber a nia helai hi Synod House a nia Administrative Secretary quarter te leh office te a nia han bel ching dawn ila hei Synod bus te a lo ding a an lo chei mawi khawp mai a an lo ti Christmas ang reng a a hmun a han kal chilhin thla kha han la ta hial a ni ih a chung ber khi conference hall te niin ka hria a tin a hnuai hi Administrative Secretary Ih quarter a nia, dormitory, guest house te a nia, hnuai ber hi chu Synod office a ni a, tin thawk tuk chenna te pawh niin ka hria. Heng lai hi Target Bazar Chanmari a ni a, Synod office piah lawk kha a ni a, he Target Bazar hi Chanmari three tih te pawn kan sawi thei a, helai hi hei in an lo chei mawi khawp mai a, Kristian te hian kan sakhaw kut Krismas te kum thar te pawh aniang chu kan lo thlen hian hetiang kan chei mawi thin hi kei hmuh nuam ka ti a, ring lo mi te zawk pawh hian an sakhaw kut velah hian an lin leh a vel te kawt thler te an chei nasa thin a, Kristian te pawh hian kan sakhaw kut ber kan hman hi Nasa taka chei hi kei chu ka support a, ngaihdan a inang lo a, thenkhat chuan a lo thlawhna insenna te pawh an tia amaherawhchu Kristian ten Krismas kan ur lawk a Krismas kan lawm dawn a ni han tih a han chei te hi chu kei ka support em em a hei chuan Mari Tree Target Bazar a dawr a nia hei Krismas in chei mawina vel te an lo zuar a nih hi henglai pawh hi Target Bazar vek a ni a. Ka video hmasa lamah khan Lunglei Street Vlogging ah video hmasa lamah khan heng lai vel hi chu ka rawn ti lang tawh a, heng lai vel hi chuan Mari Tree Target Bazar vel a nia, Faith Hospital awmna lai vel bawr te kha a ni a, khu khu lai tlangah khuan Zomawi Bakery a awm a, a piah deuhah sawn KFC te pawh a awm a, hei tlai lam thim tawh hnu khaw thim thim hlim vel a nia. Traffic police in alo khu lai khuan alo ham that that a, tunlai hi Lunglei hian no tolerance week an hmang ve mek a, traffic police te pawh zan lam thleng hian an duty ngawrh em em a ni tih te ka lo hria a, tichuan helai phei hi Government High School pan pheina a ni a footpath hei motor a rawn tlan a a eng deuh mai mai a ni, helai phei te hi street light a awm lo a thim rup mai a, motor headlight hi awm lo ta se Ih helai footpath te pawh hi a thim deuh rup a, Government High School a ding lamah a awm a, a vei lamah khian Government Higher Secondary School a awm a, thim rup mai a ni helai phei te hi, amaherawhchu hei tunah tak hi chuan kan pel phei leh tawh a, hengah chuan Mari two a lo ni tawh a, heng lai hi chuan Mari phei Lunglei ah chuan Children Park phei tih te pawn an sawi thin a heng lai hi ih sumdawnna hmun a nia dawr te ah bank te a awm a, ATM HDFC bank ATM leh SBI ATM a awm a, helai Lunglei Chanmari Baptist biakin a nia khi an lo chei mawi khawp a, Noel tih a lo lang va va mai. Amaherawh chu biakin tak hi chuan chei tawh tho a, ih a la thimhlim deuh nge zanin hi an lo on eng si lo a, eh ka la ta lo hei hi Civil Hospital thlang rickshaw stand a ni a, hei helai phei te pawh hi street light a awm tha lo, motor headlight hi eng lo se thim rup zel mai a, rickshaw stand te tak chaw Street light a awm bawk si lo a, a thim rup zel mai a, vei awm tak a ni street light awm tha lo hi. Keimah mimal thahnem ngai ang kan sawi vel a ni. Hei hi CMO, Chief Medical Officer, Office sir vel bawr, Senior Medical Officer tih zawk a ni. Henglai hi hawker so ina thei an zawrhna hmun te a ni a, hei tunah pawh hian thei zuar te an lo la awm a, thim hlim a ni tawh a, an inseng tan vel a niang hei helaia mi kan hmuh lai mek pawh hian a lo inseng mawlh mawlh mai, tin chawhmeh zawrhna helai hian a lo awm a, helai an ni hi hei chawhmeh zuar hi an lo la awm inpho rei ang reng khawp a, customer te pawh an la nei a nih hi, ih an ni hi hei kei ih khawpuia awm hi chuanin zing lama te ah a hma lama te bazar hman lo tena chawhmeh lei tur he tun ang huna awm te hi tha kan ti khawp a, a chhan chu timing te inang lo a kan working hour te inang lo a mi tam tak hi a then haw hma thei deuh te haw tlai deuh te tan chuan tun ang huna chawhmeh lei tur ro la awm te hi remchang kan ti khawp a an fakawm ka ti hle mai mi te mamawh chawhmeh lei tur an lo la pho hram hram te hi an fakawm ka ti khawp mai a khu. Ih customer te pawn la nei nek nek a ni. Khawpuiah chuan mi hnathawh hun chhung a inang lo a, then bang hma deuh tan problem a awm loh laiin bang tlai thin te tan chuan tun ang hun thimhlim tawh hnu pawh thil lei tur lo la awm te, dawr a lo lo la inhawng thin te hi khawpuia awm man a man hlah ve na te a ni a. A dawr kai te tana hlawk thlak si a leitu te tana Thil tangkai ni bawk si te a ni. Chuan helai hi chuan Mari one a ni tawh a, Civil Hospital thlang a ni ve thung a. Henglai hi Civil Hospital thlang vel hi Hotel Malawm a ni a, helai hi Leitlang picture ina hmana movie Mizo movie pakhat Rose an tih an channa hmun vel kha a ni Hotel Malawm hi. A helai hi hei an reception counter vel a ni awm e, phone atangin kan la a, a chhung erawh chu kan lut ve ngam chiah lo ang a, tichuan heng lai hi damdawi dawr a ni hlawm a, doctor clinic te a ni hlawm a heng lai thla hi, tin Lungleia private hospital pakhat eh Hope Hospital a ni a helai hi, tin Hope Dental Clinic te Hope Pharmacy te a awm a helai hian damdawi a nih bakah hian a hma lam hi chu In entirna hmun te leh damdawi dawr te ania khi khi hospital awm dan vel chu ni a, heng lai te pawh hi damdawi dawr a ni thla deuh vek mai. Civil Hospital thlang Chanmari one Lunglei Chanmari one thlang vel hi chu damdawi dawr a nia ti lai chakah khian khi Billboard ang chi deuh ih a a lem en theih nghal na ang chi kha a awm a khilai khi khi a lo phe deuh zek zek a ni helai kawng hnuai ih ah te pawh hian hei basement ang deuh a ning chu dawr a awm a damdawi dawr te hei thla eng nge ni thei te pawh an lo zuar a nih hi. Khi nichina ka sawi billboard ang chi deuh kha hoardings che thei ti mai ang aw khang kha a lo awm a helai hi irrigation and water resources ho Lungleian office sorkar office a ni a khilai billboard chhak khi Lunglei civil hospital a ni a Lunglei civil hospital ahh peng chho a ni khilai vel khi kan han hawi let thuk thuk ang a henglai thlai hi Hope hospital civil hospital Thlang vel damdawi dawr awmna doctor in entirna vel te pawh a ni. Heng lai vel hi chu Lungleiah chuanin damdawi dawr a ni thla deuh vek mai khi. Khi laia chu kawng chhaka eng kha Civil Hospital a ni a, helai phei te pawh hi damdawi dawr a awm a, khu kawng hnuaiah te pawh khuan damdawi dawr a awm a, doctor in entir tur te pawh an la awm a niang khu, an la awm deuh taih mai. Ih kawng hnuai a ni khu. Ih footpath hnuai a ni a basement ang deuh hlek a ni a helai hi Renthlei opticals ah hian mit a entir thei a tarmit te pawh a lei thei a chung vel te chu a ni e. Tichuan ka kal phei zel a helai hi Doctor Hlute clinic a ni a hei an nu in dawr a lo nghak a an ni nupa in fel khawp a ka ti buai ve thin khawp a ka duh hun hunah hian ka han kal a ah an lo fel thei khawp a Doctor Hlute clinic a ni. Tichuan a piah hi ih hei ih eng nge ni chuan marijuana phei vel a ni tawh a helai hi hei thimhlim a nih avangin ih mihring vei vak te pawh an tam lutuk tawh lo a ih dawr hmun a nia Lungleiah chuanin Chanmari bazar heng lai vel hi a tuna kan hmuh lai lawk hi Doctor Mamawii eye clinic a nia mit entirna eye doctor thutna hmun leh tarmit te an zawrhna. A ni a helai hi Lunglei SBI Chanmari branch te a ni a tin tuna kan hmuh lai hi Chanmari vel bawr chu a ni Chanmari one a ni a a kawt thler vel hi ka video hmasa pawh khan saw lam atanga kal phei lam sawn ka la tawh a tuna hunah chuan a let zawngin ka kal let thung a ka la nawn leh a ka video upload hmasa lampang en tawh chuan heng lai vel hi chu in lo hmu tawh awm e. Dawr a ni deuh vek mai heng lai phei hi chu in hnuai lamah te pawh khuan dawr a awm a, thingpui dawr te pawh a awm a, lumehna dawr te pawh a awm a ni heng lai hi, tin thawmhnaw dawr te pawh a awm a, ei chawp dawr te a awm a, dawr chi hrang hrang heng lai vel hi chu a awm. Helai Seventh Heaven a nia, helai hi pastry ang chi deuh ei tur lampang zawrhna a nia, Seventh Heaven hi Lungleiah hian a awm ve a, he Lungleia kan Seventh Heaven dawr a ni a chuan khi han hawi vel ila thinglai vel khi Miniso a nia tunlai tha lai ho in Korea nge Japan China khi lampang khawchhak thil an zawrhna ih an duh em em thin Korean te Japan thil vel niin ka hria ka hre chiang lutuk lo helai Hotel Grand a ni a Chanmari mi Lungleia hotel lar ve tak pakhat a ni a, chuan khi lai khi tuna kan hmuh chung ber khi Murray kitchen a nia Lungleia restaurant lar tak pakhat a ni. Tunlai phei hi chuan Mari vek a la ni a, a hotel grand opposite vel kha a ni a, helai hi chuan Mari phei tih te pawn kan sawi thei awm e chuan Mari one a ni a. Ih han hawi kual thuk thuk ila dawr a sir tawn tawn hian dawr deuh vek a ni mai a khi miniso te pawh khi ih an lo la inhawng a nih khi la eng awt mai saw han hawi phei ila nichina kan hmuh tuna kan hmuh tak kha a let zawngin kan han thlir phei lawk a nih hi chuan ah ih eng nge ni kawtthler kha ni deuh mai a heng lai chu chuan mari hei miniso Miniso tih zawk tur a mi ih Korean Japan product vel niin ka hria tunlai thalai ho in an hria ang ka ang vel kha tichuan hei ka kal phei leh deuh hlek a a piah hi chuan mari area vek tho a ni a khi vei lampang khi han thlir ila ih kawng chhaka khi Christmas dawn te lo ni bawk a Lunglei Horticulture Office hi An lo chei mawi khawp mai a, e hmu nuam e. Nichina ka sawi tawh ang khan Christmas te hi chu Christian te hi chuan kan theih tawk hian han ti chei vul ila kan kawtthler te hi Christmas ti Christmas tu ve pakhat a ni a. Mihring ngaihdan a inang lo a, kei chuan chei hi a thei chuan chei sela tha ka ti a, thenkhat chuan tul lo a insiamna te pawh an ti a, amaherawhchu kan kut nghahhlelh ve ber Christian kan ni ang a. Kan Christmas nghah hlelh ve ber huna mawi taka an han chei te hi chu kei hmuh nuam ka tia, moral support hi ka lo pe ve em em mai a ni. A chhan chu vai ho te pawn an Diwali dawn ten an chei nasa thin a nia, a Mizo zawk te pawhin kan chei hi ka support khawp mai. Helai thla pawh hi Tepuia Chhangte Southern Pharmacy Kutia dawr te a nia. Lampang hi Pu Zohlut te dawr vel bawr a nia an lo inkhar tawh a hei Pu Thlenga SCM mobile accessories dawr te a ni thla nawk mai helai thla pawh hi a sir tawn tawn ah hian dawr a awm a bungbel dawr te tin thawmhnaw dawr te cosmetic dawr te a awm thla a tin plastic bungrua te pawh an zuar a heng lai thla vel hi dawr deuh vek a nia. Helaia kal thlak zelah hian sabzi bazar a zuk pawh thla lunglei a chawhmeh bazar lian ber a ni a helai hi tuna kan hmuh lai eh a ni a kan tih chu a kalkawng a nih zawk chu a pan thlakna eh a ni a ih sabzi bazar eh chhakah hian tuna kan hmuh lai khu khu laia khu lo eng deuh tan vel khu hei dawr a ni a heng lai hi khu lai kan hmuh hi kan sawi tum tak chu agriculture district agriculture Office a ni a, tin DAO District Agriculture Officer Quarter te a awm nghal bawk a, helai Agriculture Complex a ni a hei an lo chei mawi tawh khawp mai a an ni pawh hian heng lai vel hi Happy Christmas, Merry Christmas, Happy New Year zawk a nih hi te pawh an lo tar a. E hei an lo chei a, amaherawh chu duaiin ih light thil a tam lo a nih hi, an chei hrim hrim hi lawmawm ka ti a, ka zuk kal thleng ve hrim hrim a hei helai tuna kan hmuh hi District Agriculture Officer Quarter a ni a, tuna kan hmuh lai hi District Agriculture Office a ni thung a, helai hi Agriculture Complex a ni a, a thlangah khuan Sabzi bazar, Lungleia chawhmeh bazar pui ber chu a awm thung a, amaherawh chu tun tumai chu kan zuk thleng thla lo ang remchangah rawn tih lan te pawh kan tum ang a. Ih ka video hmasa ah khan ih tuna part tuna mi hi part six a ni dawn a, part five ah khan sabzi bazar vel hi chu tlem tlem thui lutuk lo kan ti lang tawh a, tichuan kan kal chhuak chho leh a, helai thla hi Chanmari kawng hnuai pan thlakna a ni ta, main road atanga chhuk thlak a Chanmari ih main road ni lo ni nge ni Chanmari lane hnihna tih te pawn kan sawi thei awm a hei second hand dawr a lo la inhawng a an hawng rei hle mai thlasik thawmhnaw te an lo zuar a nih hi hei tlai lampang haw tlai deuh tan pawh second hand thin tur a la awm a nih hi a tha hle mai tuna building kan hmuh hi Emmanuel Polyclinic Ih chung a ni a, a hnuaiah hian basement deuh reuh basement pawh a ni chiah lo kawng hnuai angah hianin clinic a awm a doctor rawn theihna a ni a tin laboratory diagnostic han eng nge ni natna han diagnose na hmun te kha a ni a doctor rawn tur te an awm a hei an gate ah an lo inkhar tawh vawiin chu damlo an nei tam lo nge a ni in entir tur. Hei kan chhiar phai em aw endoscopy te pawh tih theih a nih hi hei doctor timing te hi ih clinic timing te hi an tar lang a khan han la zuai zuai a lo chhiar mai ila tichuan heng lai thla hi dawr hei a chhak leh thlang hi dawr a ni deuh hlawm a amaherawh chu a thui tawh lo a dawr hi He khulai thlang ah khuan dawr kawng chhak lamah khuan pahnih pathum chu la awm a. Ih a bak hi chu residential area ni deuh tawh a, Chanmari veng Chanmari one vel bawr a nia, Chanmari main road ni lo zawk kawngpui lo awm hmasa ber ih eng nge niang Chanmari veng Laita te pawh ti ila tin Haka road te pawn tih te pawn an sawi thin a heng lai hi Haka road an tihna chhan chu ka video hmasa lamah khan ka upload tawh a a lo thlir ula Lunglei street vlogging part one part two part three Part four, part five thleng ka dah tawh a, kha khawi maw berah khan sawi ka nei a ni, Hakarot an tihna chhan te pawh chung te pawh chu lo hai let ni mai ta se la hrechiang duh kan awm chuan henglai phei hi Chanmari main road thlang Civil Hospital thlang ih eng nge ni a kawng pahnihna a kawng lai ta te pawh ti ila kan sawi sual awm lo e Hakarot phei vel a ni a, Hakarot intanna lai phei vel a ni a, ni china Falkawn ka tih ka video tir lama khami Falkawnah khan he kawng hi a chhuak phei a ni. Tichuan heng lai phei vel hi chu tuna kan hmuh ang hi ni deuh mai a, kawng chak hi chu ko pang a nia, vei lampang hi mihring chenna a ni a, kawtthler pangngai kha a ni deuh mai a. Khi laia eng deuh ut kan hmuh khi Jail House Rock ih restaurant a nia Lunglei restaurant lar ve tak pakhat a nia helai bawr hi hei ute dawr a nia ute hi a nepnawi leh ah mamawh ah ei chawp dawr a nia helai dawr hi he ute fanu leh an nu te pawh an lo awm a nih hi tikhan kan duh tawk leh phawt ang.